Ola hei kan tlei rol lai tlangwa lai rol thar chuah tir te mi pa hi rol thar han ti deuh bik a meichhe hi tlei rol tinghan kan hriat pol ve fo thin ani an rol thar lain an tlangwal chuah tan tir te a hei le kha thon tinghan thian te kan in zong ve thina school kal lai ten an chiar dawn ni dad nili thlasom sangkha zakwa somkwa pakwa Cherhlun atangin to dearest friends amasa in he ka kut ziak na dinglam nge hian chibai ka han buk ma sa che ole iletar duom tak mai ka han mu a kalom tak zet ani keipo in thian atan ka du cha thian tha le thian rin om kan ni zel ka be se pathian kai hruaina zara pol som ka zir ve a ka exam po a hnai to hle ani pathian hena min tong trai sak thin don nia keipo in kalo tong trai sak thin don cheu nia tin tu na chuan nu le pa te nen kanom hova kanu hming chu lorem ruat ni a mani lok khan na thiala alo zina ilo hre lo po ani thei unau pahni kan ni a kanau hming chu Esther Lalthmanmawii zuali ani a ka hming tak chu gospel Lalthlanmawii ani min lo hriat sual ani mai thei ole hei ke ni po kut na thokai jong kan ni a har satakin kanom ve a amai ro chu pathian khongai na zara tun thleng chuan kan la ngei bi krem lova ole thian du tak tuna chuan tok ri mai sela in mu hun ni te alo her chuak ve nge anga e khai soi tur chu atam hle mai a chiar tu mit meng moi tak mai kha alo kham palange tok mai se ni tin le zen tin atan mang tha phot le ka thalak ero chu nakina min lo thon masaro chana ngak tu gospel Lalthlanmawii Cherhlun veng ti hian thian kan in zong ve thin ani chu sangkha zakwa somkwa pakwa kut ziak moi tak hei kada rei to kum som ni paruk lai mai ani wangin hei chul ve ru mai a chena sa ve to ni hei kan lo pho chuak ve ni hi